25 November ah hian tuipa tuipang ah RS a rawn kal dawn a keini first group te chuan kan theih tawp hian a rawn kal dawn hian kan inbuatsaih a vawiin ni ah hian ah kan inbuatsaih na chu a tawp kan thleng dawn ta a tun atanga rei lo te hian RS pawh in zero point ah kan kal dawn a ni in mi nang ni kan nu leh pa te in mi duhsakna leh in mi tawrhawmna leh mi support na zawng zawng han tih ni takin lo pawh kan sawi a ni tunah hian kan inbuatsaih na tlem te kan han entir ang chu. Nizan lamah nu leh pa leh avangin vawiin cooking zingah hian ama pualin chawpui a first aid tih pang RS first group ten kan buatsaih a hei hi a rawn thlen vel leh a eitur te leh a a chawhmeh duh zawng te bawngsa bawngsa ti te a bawk chu a chek ta thin a a bawk te chuan sangha thingtuipui Mizorama sangha pui bera an sawi tui si duh sangha te kan tihsak bawk a ni. Van he lamah hian kan nei la kan lan tak kha kan theih tawk a kan inbuatsaih na a ni min duhsak a min lo thil te zawng zawng chungah thinlung takin lo thu kan sawi a kan lawm e.